ole voina chuan blast beat kan ziranga a variation thang hi om ve blast beat a hian voina chuan hammer blast kan ziranga chan chu hammer blast hi inzir tir nan chuanin a tha ka ti berak ema chuan a tangka em bokani chuan a count dan tur kan sei photanga 16 noting kan count anga 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a ani dona chuan kan kudding lam le veilam le kan ke a rualin kan vovek don ni hetiang hian 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a khan a vuak tina khanin a rualin kan kut le kan ke kha kan play vek don ni zo 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a ani ta chuan I a tempo muanga chuan I ke hi ke ding lam chia ke pakhat chia hianin ati ve mai thei ta ma se tempo san to ran to khan a har ta thina ke pakhata te ara char ha thak ve ni chu wang chon double pedal kha aranga kha chon an mang ta tian in ke kha veilam le ding lam pha ta ain kal chok mai ta kha double pedal in nei chuan chu tiang po chuna play thei tina ne double pedal ngai kherlo po khan a play thei thawa maro chu aranga khan double pedal man khan a ol ti na ni chu muang chain kan vuanga chon a tempo kan ti sang deuh sin don ne zong khani mai ta chuan a vocal samdan pakhat kan soi ve hrim hrim ango hei chan chu atang kai lu tuka hetia kut cha ke ne na I cha ha thak hrin ta chu wang chonin kan kut vei lampang hian an lo 16 note vocal lo kan 8 note ang vel han kan vo thrin ta ten kan kut ding lamin 1 e and a 2 e and a 3 e and a 4 e and a ati char lai khan kan kut vei lam khan 1 and 2 and 3 and 4 and han play de don ni ti hian ni don ta khan a ha thak lo deuh ta kan kut veilam kha a lo relax deuh don ta I ke kha chu angai khan I play char thonga I kut veilam kha lo chol ha dam deuh don ni chu blast beat hi chu skank beat ten an hianin man kopin anat em skank beat kan play nga chu kar blast beat kha te khan kan han zep telanga chon skank beat ate kan let lenga skank beat kha chu ateng beat khan ta kan ti sinang